Kan thupui tur chu khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna tih kha a ni a, mahse kha kha thangthar tan a thu kha ulh deuh avangin heng kan tleirawl tan chuan hun rawl thar te tan chuan khawngaih min khawngaih viau tawh hnua min khawngaih nawn lehna tiin ka sawi dawn a ni. Pathian mizia nih chu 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 Pathian hian vawikhat mai min khawngaih lo a, min khawngaih nawn leh thin tih lai hi sawi kan duh a ni. Khawngaihna awmzia eng nge tih kha kan sawi fiah lawk ang e. Khawngaihna awmzia chu phu miah lo ten an beisei ngam loh thil pek an dawn hi khawngaihna a ni. Kan phu miah loh kan dawn hi khawngaihna a ni. Chu chu kan rilruah awm sela. Chuan mihring khawngaihna leh Pathian khawngaihna ka sawi fiah dawn a ni. Mihring khawngaihna chu conditional, hei engtinge kan tih ang, conditional grace kan ti dawn em ni? Conditional, a chhan leh a vang awm a inkhawngaihna a ni a. Tin, mihring khawngaihna ah hianin Mihring khawngaihna ah hianin hmangaihna a tel ve lo. Pathian khawngaihna erawh chuan hmangaihna a tel. Conditional love leh unconditional love an sawi thin a. Pathian min hmangaihna chu unconditional love a ni. Chu chu Engvang mah khan a hmangaih lo che. I hmelthat vang pawn a hmangaih lo che. I hausak bik vangin a hmangaih lo che. Tin, i pian a mawi bik avangin Pathian mit i la bik lo. Engvang leh eng a chhan eng dang vang mah hian Pathian hian min hmangaih lo va, min hmangaih tawp tih lai hi ni. Chhan awm miah lovin min hmangaih. Chu chu eng nge ni? A mawi lutuk a ni. Mihringah chuan mi ka va duhna chhan, ka va hmangaih ka tihna chhan hi condition. Minister fate an nia. Sap ramah te in awm a, Mizoram tlangval leh Mizoram nula kha chuanin rawn neih an chak mai ang che u. Nangmahni aia hmeltha a hmei a pahin khita awm si, nangmahni income ang income lo te, In dinhmun ang ding ve lo an bul hnai mi kha an hnawl an hnawl lai khan helaia mi kha an rawn duh tlat mai cheu a ni. Chu chu example ah kan sawi nuh a ni. Hei entirna kan chawm mual lo ni suh se, Burma kawl ram lama mi nupui an ko an ko mai ni. Chu chu an enge ni a nihna takah chuan an ko hmel tha phian thei leh nghal a ti teh ang. Ka ka dem lo ania ka sawi fiah tumna example a nih chu. Helaia kotu nen khan kawl ramah awm tlang ta se a koh nu khan kawl ramah chuan a duh miah lo vang. In hrethiam tiraw? Chu chu ni conditional love kan tih chu. An induh vak chuang lo mahse sap ram awm theih dan a nih chuan An kuah ve ngawng ngawng mai ni. Mahse khitah awm tlang se an duh miah lovang. Condition vangin an duh a ni. Chu chu mihring hmangaihna a ni. Pathian hian hnampui zawk thlang dawn se keini chu hmaih kan ni dawn. Hnam hmeltha zawk thlang dawn se keini chu hmaih kan ni dawn. A chiang reng. Genesis hun laia Pathian faten hmeichhia te leia hmeichhia te chu an han hmuhin hmeltha an ti em em a han tih kha chu a dik a ni. Middle East nula ho, Jerusalem nula ho an hun lai mi lo hmelthat tur zia kha ka ti thin. An heh te chu herh se vam ang ham mai an nia. Lipstick hnawih chawp ngai lo pianpui heh ling an nei a, in ti teh ang. Hnar ngul sang rat mai mit meng hring nghalh mai karah sam rangka chak rawng siau mai a an han tlan phe leuh leuh mai hi chu keini pawn dik tak chuan kan en heu reng alawm. Tuipui kamah kan han cheng te hi chen zai te kan rel hlei thei lo tep a ni. A hmuh chu hmuhnawm a ni. Pathian hian hmeltha te, hnampui zawk te, duam zawk te rawn thlang dawn se keini chu kal hlen kut ang deuh a nia. Hnam ang zawng chuan min thlang hauh lo ang. Mahse Pathian hmangaihna hi conditional love ni lovin unconditional love a nih vangin Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan chumi ka sawina chhan chu mihring khawngaihna pawh hi engtinge kan tih ang? Mi rethei a rawn kal a, i khawngaih a, pawisa te i lo pe a, i lainat lutuk i mittui thlengin a ko chhuak thei, mahse chu mi rethei tlangval chuan han ngaizawng che teh se, awi ka ten tawp in ti mai ang. Kan khawngaih tih hria min ngaizawng vel nia intiang a, vawikhat mah thil ka pe tawh lo ang in ti mai ang. Mihring khawngaihna ah hian hmangaihna a tel ve ngawt lo. Mahse Pathian khawngaihna ah chuan 100% in hmangaihna a tel a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan ani min chhandam tura a fapa a rawn pek hian hnam khat tan ni lovin khawvel tan a pek tak ni. Hallelujah. Chuvangin he Pathian khawngaihna leh mihring khawngaihna hi hriat chian a ngai khawp a. Ka sawi tak ang khan mihring khawngaihna chuan a chhan avangin a va khawngaih a, tah chuan hmangaihna a awm lo. Mihring in hmangaihna piantirtu erawh hi chu a chhan vang a ni. Pathian khawngaihna ah erawh chuan hmangaihna za za a awm nghal avangin mi khawngaih rualin mi hmangaih mai a ni. Tih hi kan hriat chian atan ka duh a. Job-a ziakah chuan ti hian a ti, Pathianin mihring, Pathianin a thaw hi khawvel ata hip letin la let leh ta sela chuan, a ti. Job-a bung 34 chang 13 atanga 15 inkarah khan Pathianin a thaw hi rawn hip let, han hip let leh veih se chu khawvel laka ta hi minung zawng zawng hi An boral rual anga thil siam zawng zawng hi vai vut ah chang ang a ti. Chuvangin vawiina kan thaw hi Pathianin a thaw he khawvel laka ta a la lam let lo, a la withdraw lo, a la hip let loh vang a ni. Chuvang chuan kan zavaia kan nunna awm chhun chu hriselna ni lovin Pathian thaw hi a ni. Pathian khawngaihna ka sawi fo thin, kan lu chunga electric bulb ang mai hi kan ni. Heng thil hi a thar hlak pawh vuahin a wiring zawng zawng hi fuh vel vek mah se, a va han thar tha em, a va eng mawi em, siam chhuah hlim a ni e, e a la hlui lo hle mai, a chhe har khawp ang kan tih pawh hi an thi hma khawp a, biakin chawkidarin A switch a off a tih chuan a thi mai ni. A vang lai taka tihlum theitu chu a switch enkawltu kha a ni. Kha khan off a tih chuan off a ni mai. Tuna i tleirawl vang lai tak hian thih theih dan awlsam te a awm a, chu chu Lalpan off a tih chuan chu zawng chu a ni. Dam loh hran a ngai lo reng reng. Han cancer vel phawt hi ngai lo reng reng. Chung khawvelah, chung karah chuan hringnun hi kan risk a ni a. Awm that duh leh duh loh chu kan thunun, kan thuneihna a ni teh meuh mai. Amaherawhchu chumi karah chuan ka awm a ni tih hriatna nung hi nei a tha a nia. Ka tawng mawi lo nih suh se, ka thi thut thei a ni tih ka hriat chian tiat hian khawvel mihring hian hre vek se ka va duh em ka ti thin. Reverend Vanlalbel an kawm a, tunlai thalaite intihlum eng emaw 2016 khan Mizoramah suicide a tam lutuk a, chu tam lutuk chu mang an thlak a ni. Social media phei chuan fiamthu thawh nan an hmang tawp, in aw hlum kha sazu te an lo khai hlum a, hei pawh in awk hlum leh tan tih an post a, a chang leh dawlh kungah thenkhat an lo inkhai der a, hei pawh thleng leh tan tia anmahni te khan an chang chawp a. A kawng leh lamah chuan a tha phian mai ka tia khang rawn ti der ho kha. A chhan chu in awk hlum tak tak kha an ngaisang tep a, chuvang chuan fiamthu thawh nana rawn hman khan a reh deuh phah nghe nghe a ni. Hial a na. Pu Vanbela kha an zawt a, Pu Reverend Vanlalbela kha engvang nge thalai te ti tak mai a an in awh hlum sup sup a, tiang khawp mai a an rilru hah hlek mai an tawrh em em a an intih hlum fo mai ni tiin an zawt a, a Pathian an hre lo ni tiin ka chhang a ti. Ngawi teh Pu Bel, Sunday Sikul atanga Pathian thu zirtir chhuak thap kan ni a, Mizoram phei chu kan inzirtir nasa a camping te kan lut mawlh mawlh a nia. Pathian an hre lo han tih chu chhan nan a tling thei dawn em ni? tia Pu Bela pawn kei pawh ka buai deuh lai a ti. Mahse a hnuah chuan ka rilruah thu rawn thleng ta. Ni e, hriat chu kan hria e. Mahse Reverend Vanlal Bela'n Pathian a hriat ang hian an hre lo va ni a ti a ni. Tiin ka chhang ta a ti. A dik ka ti khawp mai kha chhanna kha. Amah kha a inchawimawi a ni lo. Krista a hriatna ril lutuk kha a chhuang a, min nei ve se a ti mai ni. Chutiang chiah chuan thih thut theih zia ka feel dan, ka var pawh dan chiang lutuk hi ka thalaipuite hianin var pawh ve se ka ti. Hringnun hi a control lutuk. Chu chu Thlarau Thianghlim atang pawh a kan dil a ngai a, kan nei a ngai, kan dawn a ngai a ni. It's my life tih hi helai ram tih chhuah hi ni deuh berin ka hria a. John Bon Jovi ten It's my life an han ti chho phei kha chu a campaign hle a, aware hle a ni tawp mai a ni. Kan nunah hian mi rawn inrawlh hi tul kan ti lo. Kan inchei dan te an rawn sawisel tul kan ti lo. Mi nun nek miah lovin zalen taka ka awm hi nangin nga tinge i rawn sawisel kher, it's my life kan ti a ni. Kha kha van pawn min permit sak a niang, tirhkoh Paula'n thil engkim tih hi ka tan a thiang a rawn tih hmak na chan ni. Mahse engkim tih hian min siam tha kher lo a rawn ti hram bawk a. Tichuan ti hian insawi teh ang, it's my life kan ti a dik a ni. I right a nia, i nu leh pa pawh i khing thei. Helaiah phei chuan sikula zirtirtuten zirlai an han kut thlak hlek phei chu an zual ko hma human right che chak ropui si. Mi tana tha tur han sawi deuh hlek in han zilh hau ila ka zalenna min nek chep an ti zel tawh bawk si. Zalen chak khawvelah hian kan zuang lut tawh a. Chuvang chuan kan hring nun hi mahnia ro inrel kan tum a. Ka ngaihdanin kan kal a, Pathian thu tak hian min hruai hlei thei tawh lo va. Ka ngaihdan chuan tih hi kan Pathian hnung zui dan a ni deuh ber tawh. Thu takin min guide aiin ka ngaihdanin min guide a hi tam lutuk tawh. Chuvang chuan it's my life kan ti. Ni e, i nun chu zalen takin chen rawh u. Amaherawh chu it's mine ti ve tu ka ta a ni titu Pathian hian a duh hun hunah i nunna kha a ta a nih miau avangin it's my life i tih ham ham lai hian a rawn chhu ve fawk thei che a, i thi hmak thei. Tah chuan engmah hi i tan hian thiam thusawi tur a awm tawh lo. Khing let eng ang mah la khawiah mah eng zawng mahin lawyer i ruai thiang tawh dawn chuang lo. Chuvang chuan kan hringnun hi fimkhur a ngai em em mai a. Pathian hriatna nung kan nei a ngai. Pathian min enkawl dan zo zai te hi hriatthiam hi a ngai a ni. A khawngaihna kan chunga a leka hi vawikhat mai hi min khawngaih lo a, khawngaih chunga khawngaih nawn lehna hi vawiina kan la dam furna chhan hi a ni. Ka sawi tak ang khan electric bulb ang mai kan ni. Pathianin kan nunna a kutah a kawl a, tichuan khawngaihna in min en a, ka dam reng chakna te chu min hmu a, min khawngaih a. Mak ka tih ber chu misual te pawh hian Pathian avangin an lo sual tih hi ka chhut chhuak ta a ni. Tual thattute pawh hi Pathian khawngaihna zarah tual an that thei. KS kan tih, prostitute kan tih, inzuar te pawh hian Pathian khawngaihna zar zovin an inzuar nia mawle. Chu chu ka hrilhfiah dawn a ni. Mak i ti mai thei kha thenkhat chu in rawn meng duli pawp mai ni. Tual thattu chuan Pathian khawngaihna a dawn a zarah tual a that. Rukru leh eiru pawhin Pathian khawngaihna zarah ruk a ruin a eiru. Nawhchi zuar pawhin Pathian khawngaihna zarah Pathian khawngaih zar zoin nawhchi a zuar. Chumi chu kan sawi fiah ange. Thil tha lo ti tura ngaihtuahna ka seng hi Pathianin a hre nghal, number one. Ti tura hma ka la pawh hi Pathianin min hmu. A nihna takah chuan ka ngaihtuahna a sual chan atang hian Pathianin a hriat nghal avangin sual man chu thihna titu leh sual hawtu Pathian hian min hrem nghal thei thuneihna a nei. Ka tihsual tum a len em avangin min tihlum nghal thei thuneihna a nei. Mahse a khawngaihna chuan min rawn tihlum nghal mai lova, Hallelujah! A khawngaihna chuan min tina nghal mai lova, Ani khawngaihna insum lai tak mai chu keinin thil sual tihna remchangah kan hmang ta a, kan tih chak zawngte chu kan tihpuitlin phah ta a. A khawngaihna insum a zarah chuan nang leh kei hian thil sual kan ti thei ta chauh a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu ni naw chi zuar pawn Pathian khawngaihna insum zar an zo ka tih ni. Eirute pawn Pathian khawngaihna insum zar an zo, tualthattu pawhin Pathian khawngaihna insum lai tak mai zar zoin advantage an lo la, an eiru a, tual an that a ni. Pathianin a duh avanga a thlen tir a ni lo a, a haw a huat loh avang ngawi a ni lo, a haw lutuk. Mahse eng emaw ti zawng tala khu thil sual a tih tawh hnuah pawh khuan ka lam a lo hawi theih nan tia Lalpa insum leh A khawngaihna ka hriat chiana a chhandamna chu beisei a, a lam ka hawi theihna tur atana ka inhmuhchhuah hun nghakin Pathian zawk chuan ka thil sual ti lai chu insumin min thlir ta ringawt a, a rilru a na lo erawh chu a ni miah lo. Chuvangin khawngaihna hi a phu miah lo ten an phu loh thil an dawn hi ni kan tih kha a dik chiah. Tualthattute nun reng hi an phu lo. Tin, tual an thah laia Pathianin a zu tihlum lo hi an phu miah lo. Mahse, an phu lo an dawng si kha khawngaihna chu ni si a ni. Hallelujah! Chu chu khawngaihna hrilhfiah nan pawh hian a ril a fiah hle in ka hria. Chan tha kan chan chungchangah pawh hian khawngaihna hi a inrawlh vek. I chhiar tam avanga hria i ni mai lova, khawngaihna inhriatna pe che ni zawk. Hallelujah. I zir sangna vanga hna hmu ta pawh i ni ber lova, khawngaihna chuan i zir san level hna a lo buatsaih a ni zawk a. Mihring hian a thil tih phu tawk zel la turin van khian ruahmanna mumal tak a lo nei a ni zawk. Chu chu khawngaihna a ni. Hmel that em avanga lak i ni lo, i hmel i thlang tlat lo pawh kha pawh khawngaihna vang a ni. Pian dawna hmel thlang an awm a mi? Hei i piang dawn ta nang, hei la piang lo ho hmel a nia, hei piang tawh hmel a nia. Khawi hmel hi ngei duh han ti se chu hetiang hi kan thlang fur nang. Hei bak te chu kan thlang ang chu. Sabi te hi chun lawm fal deuh tur ah ngai le. Chuvang chuan mahni hmel pianpui hlawl mai eng hmel nge ka put tih pawh hre lo a thang chho mawlh mawlh kan nia. Mihring mit hmuh a hmel tha kan tih te phei hi chu an va han van nei hmel thlang si lo a han tha tawp mai chu kan han en rawn leh nghal a, kan han bem rawn leh nghal a, min duh emaw duh lo emaw an thianah tal min duh hian kan la lawm ve leh nghal a, an fiamthu thawh nui zat thlak loh pui pui te hi ha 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 kan ti lui ve ngang a, an va van nei e aw ka ti. Hmel tha van neih zia chu a tawngtu kan nia kan hrethiam alawm e. Chuvangin a van neih thlak kei hi hmel tha hmuh nuam ti ka nia, mipa hmel tha pawh hmeichhe hmel tha pawh hmuh nawm hi ka ti tawp. An hmuh nawm ve ni. A chhia ai thlawt chuan a hmuh nawm e. Chuvang chuan mahse chutah tak chuan hmel tha ho hian khawngaihna hi man chiang se ka ti thin. An thlan loh hmel tha tak, an thlan loh vun rawng mawi tak an han nei a. Pasang te nu sang pian nalh thlarh mai te hi tha lem lo mahse an han hleitling zaih chuan Hmuhnawm tak a ni. Lalpa ropui nan hmang se ka duh thin. Anmahnia mihring zinga an chungchuanna hmanga kraws an han tan hi an zawrh lai kraws hi a hralh a kal bik em thin a ni. Lalpa tan hian an thawhhlawk bik lehzual. Thlarau zawkin le tih chu a ni ngei mai. Mahse mihringa Lalpa inchungnunna min pek kha A thlarau zawkin han hruai ngat leh phei se chuan a va thawh hlawk leh zual em? Tirhkoh Petera te lehkha thiam lo, Bible background nei lo, hmanhlel em em maia chhungkaw chawm a sangha man, AOB, Hebrai pawh thiam hram an ni angem tih tur khawpa thiamna kawngah pawh a mi thiam lo in ti teh ang. Isua zuitu apostol te zinga mi kha a ke bula sei lian Isua hmel life a hmutu chaw ei dawhkan khat kilpuitu te kha Isua a han thih hnu leh vanah a lawn leh hnu khan an thuchah te hi kan rinpui ber te zinga mi ni mahse a lar ber a ni chuang miah lo. A life a hmu hmeh ve hman lo mi thiam, mi fing chung chuang tirhkoh pawl a Damaska khawdai a chhun thluk tlai khaw hnuhnawh a koh Lalpan thlarau atanga life a a biak. I tih duh dah Isua ka ni ti a vana lawn hnu a zuk inpuan khum leh kha. Mithiam a nihna leh a chungchuanna chu Thlarau Thianghlim kutah an awm a. Chu mithiam ta na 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 chu a va han thawh hlawk em tiraw? Vawiin thleng hian Petera chanchin leh lehkhathawn chhiar lo hianin a sermon theih khawp a, aman min lo hrethiam sela Peteran min thlir ve vaih chuanin a lo in a lo lawm lo palh ang e. Paula chanchin sawi lo leh a lehkhathawn chhiar lo a sermon erawh chu har khawp mai. Mithiam nge nge chuanin an thawh hlawk e. An hmelthatna te, an lehkha thiamna te, an palenna te, an nulenna te, an lalna te, an ropuina te, an hausakna te hi chanchin tha theh dat nana hmangin chu an ropuina zawng zawng chung leh mi bak neih an neih chungah chuan Thlarau Thianghlim hi lal tir sela A va ropui dawn em tih lai hi ka sawi duh chu ni. Chuvang chuan hmeltha te hian khawngaihna an dawng leh zual emaw tih tur a ni. Mahse a ropui em em chu tha ve si lo Lalpa chunga lawm tlat hi. A tluka mawi tih hi van pawn a nei chuang lo reng. Han in en pawh a nir nawk tur. Han in hnawih ve viau te, han in chei ve viau pawh a mak zawnga chhuak tlat. Tha zawnga chhuak ni lo, mak zawnga chhuak tlat. A hak to poh leh a thianten an lo ui. Chutiang mi chu an awm ve a nia. In ti teh ang, anmahni kha ka hre chuang lo va, an awm ve ka ti mai a. An awm tak tak, in chhuak anga in hmu mai ang. Chutiang ni si a Lalpa chung an lawm tlat a mittui nen i ta ka ni chatuan atan. Mittui nen tawngtain Lalpa min lo va hmangaih bik em an han ti thei mai hi chu van hian mawi a va ti em a mawi tawp reng a ni. Aizawl nu hausa inchhawng li nga nei Motor changkang tak tak nei, fate phaia zirna sang zawk leh sum sen ngaih tamna zawk a dah thei. Thlatin income pawh tha tawk veh vawh. Pathian chunga lawm hlei thei miah lo. A nihna takah chuan khing mite khian Lalpa min lo va hmangaih bik em ti tur an ni sin mawle ka ti thin. Chutih laia thingtlang nu a thawmhnaw hak ngai kum li nga chuang ha tawh. Christmas thawmhnaw pawh lei ngam tawh lo. Faten an neih chuan lawm mai tawh. Keini tan zawng inchei ve vur a tul tawh lem lo ve ti a. Mahni tan ni lo a fate tana rual awtna luang liam vek tawh ten Christmas ni khua te leh thil tih ni khua ah tawngtai rualna ah thingthia Aw Lalpa min lo va hmangaih bik em tia an puan hlui tawh tak nen an mittui tla Lalpa chunga lawmna mittui tla an han hru te chu van hian mawi a va ti dawn em ka ti thin. Nangni pawh hian Lalpa min lo va hmangaih bik hi ti fo ang che u. Mitinin Pathian hmangaihna hi a lak luh thiam chuan individual love in a lak luh vek thei. Min hmangaih bik tiin a lak luh vek thei. Chu chu Pathian hmangaihna hi a zei lutuk. A hmu fuhtu chuanin min hmangaih bik an ti vek mai ni. Kan inthik miah lo leh nghal. Nupui pali nei ta ila min hmangaih bik han ti vek mai se an invaw hlu thlu rem rum ang chu. Lalpa erawh chu min hmangaih bik ti thei tur hian min hmangaih bik a, ka thenawm pa in a lo ti ve bawk si a, kan inhaw chuang reng reng lo lai hi a zei thlawt a ni in ti teh a. Chuvang chuan khawngaihna hi kan zir chian a va tul em hmel atang ringawt pawh hian. Sawi tur a tam. Ruthi chungchanga Pathian khawngaihna puak darh kha ropui in ti ve em? Ruthi chu kan hria, Naomi monu a ni. Naomi chu Jerusalem nu a ni. A pasal Elimeleka te nen, a fapa pahnih nen Jerusalem-ah ṭam a tlak avangin Moab-ah ram ṭha leh zual zawk zawn tumin an pem a nih kha. An va thleng phei a, rei tak an awm hnuah a fapa pahnihten Moab nula hmeltha Ruthi leh Orpi pas sorry aw nupuia an nei a ni. Ruthi leh Orpi nupuia an nei a, mahse Reute a pa berin a thihsan ta Elimelek-a'n chumi zawhah a fapa pahnih an thi ve leh ta. Amah chauhin Naomi a awm ta. Rilru mang ang lutuk chu Jerusalem-ah ka haw leh mai teh ang tiin a inbuatsaih a. A mote pahnih Orpi leh Ruthi hnenah chuan kal ta ula, in chite hnenah chuan let leh rawh u. In Pathiante chu va be leh ula, Pathianin kawppui tur tha tak pe leh chu rawh se, kei zawng ka ram lamah ka unaute hnenah ka haw leh ta nge ti ang. Mah tah chuan an chang ve nasa a, Nu, haw suh, nu, haw suh, i kal tlang ang, i awm tlang ang an ti a. Tunlai tawng takin kan belh zeuh a nih chu. Mahse, a, ani chuan ni lo ve, kal rawh u, kal rawh u tiin chapin a hnar a. A tawpah chuan Orpi chuan mittui nen a amen thei hram a, a kalsan ta. Ruthi erawh chuan a thei ngang lo va, kalsan hi tum lo bur mai ni. Tah chuan ti hian a ti, Nangmah then tur chuan Nangmah zui lo tur chuan khawngaihin min ti suh. Haw leh turin min thlem lo hram rawh. I kalna apiangah ka kal anga, i riahna apiangah ka riak anga. I chi te chu ka chi te an ni anga, i Pathian chu ka Pathian a ni anga. I thihna apiangah chuan ka thi anga, chutah chuan min phum ve mai rawh se. Nang leh kei hi thihna chauh lo chuan thil dangin min then dawn a nih phei chuan Lalpan a tih tiin min ti zawk rawh se a ti hmak. Then hi tum lo reng reng a nu kha, phatsan a tum lo reng reng. Tichuan Ruthi chuan a Pathian vawn lai chu thlakin a mona nu Naomi Pathian chu Pathianah thlang a, Naomi chi chu a chi-ah thlangin engkim maiah Naomi nihna chu tawmpuiin then duh loin a kal pui ta. Jerusalem-ah an haw ta. Tichuan ani chu nuthlawi a lo ni ta, hmeithai tiin i dah lo lawk ang. Nuthlawi khawngaihthlak tak a lo ni ta. Juda danah hianin mipa hian an ngaisang khawp a. Juda pa an tawngtai tak tak a, Lalpa chunga lawmthu an sawi tak tak chu, Aw Lalpa, hmeichhia ka pian lo avangin lawmthu ka sawi e, an ti ni chu. Chuti khawp chuan Juda ho hian mipa hi an ngaisang. Chuti lai kara Juda saphun maw Ruthi kha, Moab mi Juda saphun ah pawh nuthlawi kha khawiah mah hian a lak tawh lovang tih hi hriat a mona nu la zui zui a va lak tawh dawn lo chiang em. Mahse mak tak maiin Lalpa chu ṭhi em em a rilru thianghlimin a nu ang chhungah chuan ti rawh tih zawng zawng chu tiin a lawina nu bawiah chuan a awm tak meuh a. A tawpah phei chuan mak lutuk maiin Boaza, Naomi laina hnai, Boaza, Jerusalem tlangval hausa fel lutuk, Jerusalem nula te duh rawn leh bem rawn, tlangval te enthlak nula te duh rawn kha, Kha mi thinlungah khan Ruthi kha lainatna leh khawngaihna a awm a, a ngaizawng ta tlat mai a, a tawpah chuan a hmangaih ta. A tawpah phei chuan chu nuthlawi Juda saphun to tawh lo tak mai chuan Jerusalem tlangval to leh hmeltha chu hausa theih tawp chu a nei ta tlat mai. Hei hi a chhan eng nge tih ka zawt thin, ka ngaihtuah thin. A chhan chu hei hi ni, Ruthiin a pasal a sun kha Pathianin a khawngaih em em tawh a. Tichuan Ruthiin a pasal a sun a khawngaih em em lai khan Ruthi nungchang chuan Lalpa a ti lawm a. A nu a intuk luh dan leh Pathian nung a zui dan leh a hnam phatsana Pathian nung zuia Juda saphun duh khawp a, chutiang tak maia a han khawsa chho kha Lalpa a lawm em em mai a. A tawpah chuan a nungchang chuan Lalpa a ti lawm leh zual a. A pasal hmasa thi a khawngaih piah lamah khan khawngaih nawn lehna chu a chungah a lantir a. A phu miah lo nuthlawi tana neih tin an tin lo. Jerusalem tlangval hausa leh hmeltha Boaza chu chu nuthlawi chuan a nei leh ta a ni. Chu chu Lalpa khawngaih thil pek a nih chu. Chutah tak mai chuan khawngaih tawh hnua khawngaih nawn lehna a rawn thleng ta a ni. Hallelujah. Vawiinah pawh hian kan dinhmunah hian hmana ka lo neih thin, ka chetsual avanga neih theia ka ngaih tawh loh thil eng eng emaw mihring kher ni lo hna emaw thil hrang hrangah hian rilru chhungril lam beidawnna kan lo nei tawh mai thei. Mahse hei hi hre reng ang che. Pathian hian i tihsual avang liau liau a i che sual pawh kha a khawngaih tho che. Mihringah chuan a tihsual avang liau liau a an che chhia hi chu kan vawm rawn luih luih mai ni. Pathian erawh chuan a tihsual avanga che chhia pawh hi sual a ni tih hre renga che chhia pawh hi a khawngaih tho. Amaherawhchu Ruthi erawh chu vanduaina a ni. Mahse nang erawh chu i hriat reng si Pathian dan bawh chhiat avanga chet chhiat zawm chhoh mawlh mawlh hun thim i dai pawh a ni maithei. Amaherawhchu Lalpa hian vawi khat mai a khawngaih ngai lo che tih hria la. Amah i beisei a, ama lam i hawi a, amah a rinna i nghat a, i nun i siam tha a ni a, kawng dik zawh tur leh i hringnun GPS ah Lal Isua hi i hmang duh a nih chuan Pathian khawngaihna chuan khawngaih nawn leh che hi englai pawn a chak a, thil mak tihsak che hi a tum reng a, chutiang tur chuan plan ropui tak a siamsak mek che a ni. Hallelujah! Chuvangin Lalpa khawngaihna hian limit a nei lo. Tawp chin a nei lo. Amaherawh chu a tawp lam in sawi teh ang. Amaherawh chu khawngaihna hi zuam sual awl a ni tiin ka khar dawn a ni. Khawngaihna zuam sual a awl em em na chhan chu min khawngaih alawm. Englai pawhin ngaihdam dil ila Lalpa chuan min lo pawm thei. Ti a mahni duh thal a nuam tih zawnga lo nun tam hmasak phawt kan duhna hian Lalpa khawngaihna hre zetin Duh thalin Pathian pawi sawi zawngin kan khawsa thin a, a tawpah chuan chuan chu chuan natna khirh khan tak te a lo sual chhuak a, chu chuan accident te a lo hlawh chhuak tlat mai ni. Inti teh ang, natna khirh khan zawng kha insawi hmasa teh ang, kan sar kan lo vei ta nulh mai. Kan sar vei hma thlarau lam Lalpa lama lo lawm chiam lo kan lo ni ta. Ka cancer vei lah chu chak phian mai. Pathian khawngaihna chuan ICU thleng min um zui tih chu kan hria. Ka thawk ṭek ṭek chhung chu ngaihdam ka chan a phal tih pawh kan hria. Amaherawh chu he mihring in Pathianin min ngaidam duh tih rinna hi sualin a lo ruksak thei tawh a. A lo awm sual rei tawh lutuk avang khan Pathian hmaah khan a lo inthlahrung lutuk tawh a. Ngaihdam dil ngam tawh lo nun dawi zepin a lo hliah khuh thei tawh a. Chuvang chuan thih dawna Pathian hnena ngaihdam dil tum ngawt hi a lo fair miah lo a, a lo fuh miah lo. Khawngaihna period ah kan awm vek chhung khan ngaihdam chu Lalpan min duh, mahse kha ICU a na vawr tawp a awm Lalpa la nei si lo kha ngaidam turin khawngaihna chuan a din chilh a, Mahse ngaihdam diltu nun zawka kha ngaihdam dil turin a chak tawh si lo va. Chuvang chuan chu mi chu ngaihdam chang lovin a thi thei tlat. Chuvangin khawngaihna hi hrisel laiin chan ngei ngei tur. Khawngaihna hi dam that ver vawr laiin ngainat lehzual tur a ni. Dam that tawh loh hnua khawngaihna beisei hi a changtu tur lama chak tawh loh chuan Lalpa min ngaidam rawh pawh ti thei tawh miah lo. In tawngtai pui ngaihdam theih ngawt a ni tawh si lo a, mahni duhthlanna a ni tawh bawk sia. Lalpa hei nangmah hmu si lo che, khawngaihin ngaidam rawh aw ti viau mai la, ama lam thinlung lamah min ngaidam rawh tih ri a chhoh ve tawh loh chuan inthawisak thei a ni tlat tawh lo. Chuvang chuan he khawngaihna kan chan hi kan chhia leh tha a la famkim lai te, kan rilru a harh fim lai hian dawn chan ngheh neih ngheh kan ngai a ni. Chu chu hrisel loh kawngah ni se. Tin, khawvel ka chen e kan ti a, mahni dam that ver vawr lai leh ka la tha lai si a, chanchin tha a inserh hran a, Pathian thu a inbawi tir ngawt ka la phal lo, ka la in ui. Khawvel nawmna hi a la tam bawk si a, he ram ka awmna ngat phei hi chu nawm chenna a tam bawk si a, khawi nge eng emaw chin chu a han enjoy ve ila kan tih khawvelah hian khawngaihna kan la dah tha rih a, ka duhthlanna leh ka nuam tihna ka la chhuah zalen lai tak hian accident a thleng thei a ni. Chu accident avang chuan kan tlu buai thei a, kan chhe buai thei a, chumi avang chuan khawngaihna kan bul maia min um reng thintu khan min nei hman lovin ka duh thlanna a hma a ka pek hma a ka chet sualna chuan hremhmun min direct tir thei tlat. Chuvangin khawngaihna hi a ropui thlawt a mahse chang turin muan chi a ni hmiah lo. Ka thih hma zawng min um mahse ka thih hun tur ka hre tlat lo. Ka thih dawna ka health condition kha ka hre tlat lo. Ka thih chhan tur ka hre lo. Accident nge natna benvawn nge min ti chi ai an ti nan dik tak chuan khawvel mi tak tak natna benvawnin an han tlak buak a i natna hi enkawl dam ngawt thei a ni tawh lo tih doctor in an hrilh tawh chuan an hringnun hi chi ai vek tawh a. Pathian lam aiin natna rapna in an khat ta a. Chuvangin Pathian hnena thinlung au thei lovin khawngaihna in chhawr lo fo a nia. Chuvang chuan vawiinah hian khawngaihna hi vawiina kan chan lai mekah hian kan za vaiin Lalpa min khawngaihna ropui zia hi ngaihtuah chiang ila chang vek nei nghettu nih i tum ang u. Mika ziakah chuan ti hian a ti, Aw mihring, tha chu a entir tawh che ni lawm ni? Lalpan a duh chu a phut chu eng nge ni? Dik taka tih khawngaihna ngainat i Pathian nen thuhnuai rawlh taka len dun. Khawngaihna hi ngaina ro a tih hi a ropui thlawt. Pathianin a fapa min pe hi kan phu lo, hei hi khawngaihna a ni. Pathianin vanram min siamsak hi kan phu lo, hei hi khawngaihna a ni. Tuna kan la dam reng hi kan phu lo, hei hi khawngaihna a ni. Kan ei chhiat dan te, kan duh thalak thil kan ei, kan hrisel pui miah lo tur kan lak luh hnem zia te, Cancer theihna tur tam tak awm theihna zuk leh hmuam zu leh thil ei turah pawh a thau chhia tam tak tui bawk si kan lak luh hnem zia rin phak baka kan la hrisel te hi khawngaihna vang asin. Chuvangin kan phu loh enkawlna min petu Lalpa chu fakin awm sela, a chungchang kan sawi a mi ze ropui khawngaihna kha kan zavaiin ngaihnain, Amah hlatah awm lovin khawngaihna chu chatuana kan chan theih nan Pathianin a thu kan zavai tan malsawm rawh se.